Awle tunah hianin traffic lam duty Pu Rema ka bulah ding a, enge a buaithlak em? Mipui lam ten thu in thu an awi em? E, buaithlak lo ve hei, Rinain mipui hi kan fing tawh maw? Chutah chuan lo dah rawh tikhan lo ti rawh kan tih ang hi chu an zawm zel a, chuvangin tian nuam khawp mai harsatna engmah a awm lo a nih hi a. A va lawm awm ve. A ni le, hemi bakah hianin parking helai hmun lo hi park na tur hmun dang te la awm em? Aw, kan area ah hi chuan helai hmun hi a ni deuh mai a, amaherawh chu a aia tam an rawn kal dawn chuanin ih motor phei chu CMO ih office kawtah khuanin a la dah thei a, ih motor a chhuk thlak chuan two wheeler chu a bial chhung hi chu kan inkhung leng thei turah kan ngai. A ni le, duty engzat bawr vel nge awm cheu? In in duty chhawk nge ti hian a ngai in duty mai? Aw, duty hi kan inchhawk lo a, KTP na an rawn ruat. Hi mi paruk bawr vel hi kan duty a, zanin hi chawlhni zan te a nia ah zan ni dang ai chuan kan buk kan ring a, chuta erawh chuanin ah midang pawh han insawm belh mai la sual lo ang ah te chu kan han ti ve deuh. Kan tam kan ring deuh a nih chu. Kan lawm e, inzarah parking fel fai takin in kan kalpui thei a, kan lawm em em e. Aw, ka in pawh kan lawm e. Ka bulah hian KTP Kulikawn Pastor Bial Finance Secretary Pu Lalthianghlima a ding a, zawhna kan han zawt ve lawk dawn a ni. Bial meet hi, kumin bial meet hi a hlawhtling i ti em? Ah hei Pathian zarah kan hlawhtling viau in ka hria a, umm kan thupui te pawh hi tha ka ti a tin kan speaker pawh kan nei tha a, chumi piah lamah kan thupui sawitu hian a rawn sawi thiam em em bawk a, a hlawk thlak viau a ni. Tin thlengtu lam inbuatsaihna hi tlem han sawi kai langin thlarau lam kan hmasawn viau lai hian eh hei media te lo changkang a ih hemi flyer han siam kawngah te. Tin hei live ten kan han pe chhuak te hi Kulikawn Pastor bial in a hma kan sawn na ropui tak niin ka hria a. Nizan lamah bial committee group ah phei chuan ka lo sawi nghe nghe a, ih hetiang anga hmasawnna ropui tak thlengtu branch te inbuatsaihna kan hmuh hi a lawmawm ka ti tak zet a ni. Awle kan lawm e, i hun lu tak min pe a kan lawm e aw. Umm kei pawh ka lawm e. Ka dun a tlem ti khatin ka ti lawm deuh deuh a, nitin a hmain a lo mawi deuh deuh zel a ni. Ka bulah hian Kulikawn West Kohhran Secretary Upa SR Thanghmingliana a ding a, Zawnna tlem a zawn kan han zawt ve lawk dawn a ni. A hmasaiin chibai le. Chibai le. KTP bial meet i hmuh dan khawngaih min han hrilh ta che. Kum dang aiin kan hmuh dan hi a bik takin branch KTP atangin kan urh sunin ka hria a. Khawmpui pangngai tak thleng kan ang deuh ten ka hria a. Tin branch KTP member te ngat phei chu an hnatlan tam ber tum pawh niin ka hria a. Hei kohhran anga hnatlang kan neih ve thin kohhran hnatlang pawh ih pakhat mah ti lovin KTP in an tlawn ken thak a, a ropui ka ti khawp mai. Ale kan lawm e, i hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Lawm lutuk e. Awle tunah hianin Usher lam in charge Pu Vilaramzava ka bulah hian a ding a, enge a hahthlak em, enge in inbuatsaihna ang ten in che chhuak thei em? Aw a hahthlak lem lo ve, hei i Usher sa hian hmeichhia 21 leh mipa pariat bawr ve kan inruat a, mi 30 dawn nih chu kan che chhuak a, a hunah kan thleng zel a, e hunah han thleng lo le chu buaina te pawh kan nei maithei a. Kan fel tlang a, kan la ti thei zel e. A ni leh hei bial mite pawh nakum lamah te pawh Pathian zar kan dam chuan kan la nei leh zel turah te pawh han ngai ta ila. Chutah chuanin eng nge mipui ang te hmasawnna tur kan la nei ni hria em mipui ang zawng a ni maw, ushers ang zawng te in em ni maw nge hma kan sawn thawkhat viau tawh lawm i ti ve. Nia hei kumin kan thlen ah hi kan thlen dan hi thil kalphung tlem tlem kan han thlak deuh a. E kum dangah chuan hemi meet ah pawh e photo thlalakna hmun te photo booth te siam thin a ni a kum in chu kan han siam ta lo va decoration lampang pawh an siam loh te an ti a ih thil khang kha hmasawnna chi khat te pawh a ngai ta ila inrenchemna thil te pawh a ni a ih keini pawh hmasawnna tur tam tak kan neih kha a rinawm a meet te nia ih a ngai lo tihna chin te pawh a awm bawk a ih hma kan sawn zel turah kan ngai. Tunah hian hei Kulikawn West Kohhran upa te Pahnih bulah an inkarah ka ding a, enge tun bial meet enge i lo hmuh dan kan speaker te a thusawi te tha i ti em? Inkhawm te kan tha i ni hria em? E, a lawmawm khawp mai hei speaker Tum dangah te pawh lo rawih thin tur nia kan han ngaih tak deuh a ni a, engati nge tun hunah hian kan rawih chauh tih te ka rilru a lo awm a, a tha khawp mai. Hetiang ang mi thiam, mi fel, thusawi thiam kan lo nei hi a lawmawm ka ti a. Tin, chutih rual chuan KTP te bial chhunga KTP te an han che vel sang sang han hmuh hian thamuan thlak hle a. Marawh chu Duh ang chuan Kohhran hote inkhawm kan la tam lo deuh man chuat e ka ti a, chu chu ka lo hmuh dan a ni e. Kan lawm e. Helama ka ding lamah hian ka zawn ang a, in lak lo viau nang a kan ti buai tho ang a. Aw ni e, hei nang eng nge kan inkhawm boruak te tha i ti em, i duh angin inkhawm te kan la tam lo in i hria em, eng nge sawi belh duh khatah a boruak hrim hrim ah khan i nei em? Aw, a tunlai khawvel ngaihtuah chuan inkhawm pawh kan tha thawkhat viau a, chutih rual chuan item kan nei loh chuan kan inkhawm tha lo emaw ni chu a tih tur a ni, inkhawm boruak pawh a tha viau e zai boruak te pawh. KGP kan che vel te hian i lung a dum em nge? A chu chu chuti chuan han ti zawk ula han ti te emaw zai pawh la emaw special item ah te emaw eng nge sawisel duh te i nei em? E khai hei, duhthusam hlirin inkhawsa a, a nuam em em mai a, kan kum te tih tlem leh te pawh a chak awm alawm. Tin, kan sawi vek a speaker kha, speaker hi lo tha em em mai a hetiang ang kan kohhran in kan lo neih hi a van neih thlak hle a ni. Ih, kan la chhawr tangkai leh zual dawn ka hria alawm ka ti khawp mai. Zan lamah pawh min lo telpui zel rawh aw. E telpui ang telpui ang. Kan lawm e. Aw hello mai hi kan bial hruai tu hlui te an lo thu thap mai a, an in lak lo viau nang a kan kawm tho ang a, enge a nuam em kan inkhawm boruak te? Umm a nuam khawp mai hei zan phei chu nuam ngawt ang. Min rawn telpui zel ang tiraw? Aw telpui zel ang. Aw a dawt leh a han kal ila, enge nangni inlung te a dum maw? E dum e a nuam khawp mai i min lo thleng hneh bawk a hei refreshment lampang a tha bawk a a nuam kan ti tak zet zet. He lamah hianin enge in rawn kalna kawngah te harsatna te a awm em? Enge a nuam bawk em? In hlawkpui em speaker thusawi te? E awm lo e, kan hlawkpui khawp mai hei speaker tha tak mai kan lo nei hlauh mai a, a ropui kan ti khawp mai. Aw a piah hian hei Sir RC a Synod lama kan teacher a lo thu a, a tui bawk maw? A ei theih viau mai hei, tui viau mai aw. Enge KGP te kan che vel ten i lung a dum em? Enge sawisel duh te i nei em? Aw, sawisel duh em em nei lo e, a nuam ka ti lutuk a, KGP zinga tel hi a nuam ka ti. Amaherawh chu duh khawp loh ka la neih zawk a chu mipui zai hi ka duh a inthawm a la nep ka ti a. Thalai heti zat kal khawmah chuanin Sulfala pawh uar deuhin nat tak hian zai thei la tih kha ka lo la beisei deuh a nih chu. Kan lawm e. Ka bula ding hi Pu Richard Lalruatdika, KTP Kulikawn Pastor Bial Treasurer ni lai mek leh KTP Kulikawn West Branch Secretary a ni a. Tunah hi chuan KTP Kulikawn West Branch Secretary a nihna angin kan han kawm lawk dawn a ni. Hei a thlengtu lam inbuatsaihna te hriat a chakawm hle mai a, engtiang takin nge in inbuatsaih tih kha khawngaihin min han hrilh ta che. Aw, a lawmawm e. Nia, hei bial meet Pathian khawngaihna zarah kan han thleng ve leh thei a, kuminah kan phur khawp mai a, kan inbuatsaih nasa a, ah sub committee te kan indin a, sub committee hrang hrang ten keimahni hmazawn theuh a kan tih tur hrang hrang te tha takin kan han hlen chhuak thei ni te pawn kan hria a, hei kan inlungrualna te tha a, chung te chuan rah tha a chhuah a, ih Pathian khawngaihna zarah tha takin tluang takin bial meet te hei kan han hmang in kan han thleng ve zel thei ni te pawn kan hria a, lawmawm kan ti hle a, ih branch member te inpekna zar liau liau a ni a, hei kuminah hian ah thil hrang hrang te kum danga kan la tih chiah lo te pawh kan han ti a, hei kan program te pawh live a pek chhuah a ni a. Ih a buaipuitu zawng zawng te chungah lawmthu te pawh kan han sawi a, tin hei vana ih kan branch a awm reng thin ih kan member hlui a ni a, ani hian eh a hmanrua te rawn inchhawp thla in eh live turin nasa takin min rawn pui a, a hnenah pawh lawmthu kan han sawi ni ta se thanga ih chu mai piah lamah chuan hei. Eh kan zai hruaitu te pawh inbuatsaih tha tunah te pawh hian an la zir mek a ni chutiang vel chuan kan inbuatsaih na hi theih tawpin ah kan han ti ve a amaherawh chu kan sawi tak angin a hlawhtlinna chu Pathian kutah a awm a chuvang chuan eh Pathian tel lo chuan engmah kha kan ti thei lo a ni Pathian rorel hnuai awm kan nih vangin chuvang chuan kan inbuatsaihna hi theih tawp chhuahin keimahni tawkah keimahni a tha ber kan lo chhuah ve a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a ni. A nih leh KTP bial meet hi a nuam i ti em? A nuam ka ti khawp mai aw. Nuam i tih chhan ber khawngaih min han hrilh leh ta che. E hei Pathian faka Kulikawn Pastor bial thalai member te heti zat mai kan han inhmu khawm a, kan han inkhawm a, Pathian khan han fak ho hi a nuam ka tia, hlimawm ka tia. I bial program hei kuminah i fakna inkhawm te pawh kan la nei dawn a, Kulikawn vengthlangah i bar thla lamah hian a ning kan hria a. I chung te pawh chu Pathian hlim takin bialin kan la fak ho leh dawn a, Pathian fak hi nuam ka ti a, i hei zaipawl te an thiam em em a, i zai hruaitu te an thiam bawk a, tin kan speaker hnen atangin thu tha tak tak kan han ngaithla thei bawk a, a nuam ka ti in a hlawk kha ka ti khawp mai. Awle, kan lawm e, i hun hlu tak min pe a, kan lawm e aw. Le, keipawh le. Bulah hian KGP Kulikawn Pastor Bial Assistant Leader leh Central KGP Committee Member ni lai mek Pu Lalruatpuia a ding a, hei inkawmna hun remchang tak mai kan nei thei hlauh mai a, a lawmawm hle a ni. Bial meet hi kumin bial meet i hmuh dan khawngaih min han hrilh ta che. I kumin bial meet hi bial meet kan hman tawh chuan nuam ber pawl niin ka hria a, thlengtute inbuatsaihna a tha a. Chanvo nei tur te pawhin an chanvo te tha takin an rawn ti chhuak thei a, inpuahchahna tha tak an nei niin ka hria, lawmawm hlein ka hria. Awle, kan lawm e. I hun hlu tak min pe a, kan lawm e aw. Awle. Refreshment lam in charge nula Ruthi ka bulah hian a ding mek a, enge refreshment lam te a hahthlak em ei leh in kan tui tih zawng in ang lo tak tak te kan nia nga thlan te kha buaithlak em harsatna te in nei em? Nia, hei hi mipui kan han pungkhawm hi chuanin thlan te hi tlem chuan an harsa deuh thin a, mahse hei mi pali nga vel kan va kal a, tha tak chuan kan han thlang chhuak thei a, nizan lam pawh tui chu an ti ve hle chuan kan hria a ni. A lawm awm e. A ni leh hei eitu a inkhawm a member te hi in beisei ang in hmu nge, in tum aiin an tlem nge tih lai kha. Aw, hei Pathian zarah nizan lampang kha kha a vawi khatna a ni a, Pathian zarah inkhawm kan tha hle a, a lawmawm kan tia, keimahni lamah chuan kan tum ai khan kan kan beisei ai khanin an tam a, amaherawh chu kan lawm khawp mai a, a chantir zan atanga inkhawm kan han tha nghal te kha keimahni lam atang chuan kan lo lawm zawk a ni. A tikimtu te India ei leh in hi a pawimawh em em a ni le. Zan te inkhawm a la awm dawn a, refreshment te a la awm leh dawn em zan lamah? Awm leh dawn e, hei chu puar takin aw inkhawm zawng zawng te kha puar takin kan lo hrai leh dawn a ni. Kan va lawm em nula Ruthi kan lawm e. Awle ka lawm e. Ka duh lova ding hi Kulikawn Pastor bial vawngtu leh Bial Chairman ni lai mek Pastor Lalparchhuana a ni a, ka vei lama mi hi Pro Pastor Michael H Zoremsanga a ni. Vawiinah hian hei inkawmna hun remchang tak mai kan rawn nei thei dawn a, a lawmawm hle a ni. Hmasain kan Pastor hi zawhna te kan zawn hmasa anga Bial Meet hi a nuam i ti em? KTP Bial Meet hi vawi engemaw zat kan lo hmang ve tawh a. A tu tum bial meet chu a nuam ka ti khawp mai. Bial meet nuam i tih chhan ber min han hrilh ta che. Nge bial meet nuam ka tih chhan ber mai chu thalai tena hla kan han sa dup dup mai te leh hla pui ngaihthlak tur te an awm a, tin speaker hmanga thuchah ropui tak te kan ngaithla kha a nuam ka ti a, thalai rual ten Pathian fakna thinlung Kan pu lai kha a hmuhnawm ka ti a, nuam ka tih lai ber chu ni e. Ale, kan lawm e. Bial meet nuam deuh a hmang turin duhsakna kan hlan cheu aw. Mi tam tak chuan Isua ni loin sum leh pai kha number one an nei a, chu sum leh pai an nei theihna tur a nih chuan ei ruk ten pawisa lo va, chu chuan corruption hlualna ramah min siam a nih hi. Ka bula ding hi Rev. Doctor Lalawmpuia Hauhnar ATC a ni a, hei zaninah hianin inkawmna hun tha tak mai kan nei thei dawn a, a lawmawm kan ti hle mai a, a hmasain KTP Kulikawn Pastor bial meet i hmuh dan khawngaih min han hrilh ta che. A nuam khawp mai a hei, helaiah hianin meet hmang turin kei min rawn sawm ve a, speaker turin a tir atangin kan hruaitute an bengvar em em a. Thil tih dan tur chungchang te pawh kan sawi ho a tikhanin fel takin ruahmanna a nei a. Helai kan lo thlen hnuah pawh min lo welcome dan te engkim mai hi ah heti zawk hian ni se han tih tur pawh awmin ka hre lo. A nuam ka ti khawp mai, ka enjoy tak zet a, tin hlawk pawh ka hlawk puiin ka hria. Zawhna dang kan zawh leh duh che chu Kristian thalai ten rawngbawlna ah tunah hian engtin nge hma kan sawn thei ang? Rawngbawlna ah hianin ni e, min tibuai thei thil chi hrang hrang hi a tam a, amaherawhchu chu min tibuaitu kan tih thenkhat kha chu thil tangkai pawh ni ve thei tho a, mahse chutiang thil tangkai kan tih rual chuanin kan sawi tawng deuh khanin nizan lamah te pawh a ni a. I thil ngei ngei ngai lo thei loh hi a awm a, tin thil tangkai ve tho hi a awm a, a ngei ngei ngai hi dah pawimawh hmasa nachang hria ila, chumi hnuah chuan thil dang kha lo awm ta sela, chutianga tih hmasak tur hriatthiam chu a pawimawhin ka hria a. Kan ni tinunah hian engvaiin kan efficient lo a, rawngbawlnaah te pawh engati nge kan duangin hma kan sawn thei lo kan tih a chhan tam taka chu a pawimawh hmasa tur hi hnungah kan dah daih thin a, chutiang ni lo chuanin a rawngbawlna taka kha Dah hmasa thin ta ila, tichuan a dang khan a lo zui mai dawn a, a ken tel thil tam tak a awm a, a ken tel ni lovin a lairil a awm a kha, kha kha dah pawimawh hmasa zel a, chu chuan rawngbawlna min tih sawt ka ring. Awle, a lawmawm hle mai, inkawmna hun tha tak min pe a, kan lawm a, i rawngbâwl leh zelna tura duhsakna kan hlan a che aw. Aw, kei pawh ka lawm e. A hnen ka thlen chuan ka fak zual ang. Thihna ta min hum him. Aw hei ka bulah hianin tlangval Arema kan zai min hruai sak tute an thu a hnung lamah hianin an thu bawk a ih enge a hahthlak em zai hruai te in Zan tir atangin in la hruai char char mai si a, hahthlak em? Hahthlak lo e, nuam khawp mai. Amaherawh chu member te duh aiin kan kal har deuh hlek a, ih kan inbuatsaihna eng nge ni a tam ang aiin kan zai tam lo deuhin kan hria a. Zaninah chuan tam zawk kan zai thei turah kan inngai, hlim deuhin kan la zai zel ang chu nuam lutuk kan hah lo e. Ani le, mipui lam atangin in duh angin eng nge zai te an thlawp tha cheuhin in hria em nge an zai vak lo in tih nge khelai te kha? A awm chin chuan zai tha viau a, hei tuna kan conference la bu hi a han zai ho pui hup hup tur hi a tam lutuk lo a, amaherawhchu kan tih chin erawh chu nuam a, tin bial zai pawl te ih mipui zai ho ah pawh an zai tha a nuam khawp mai ih an entawn tlak tak zet. Awle, kan lawm e. Aw, kei pawh ka lawm e. Ka bulah hianin Asher an mawi em em mai a, an lo thu thap a, nula enna te hi an aiawhin kan zawt ang a, in hah tawh em, enge mipui te kawh kual te kan nuam em, in thu te an awih tha em? Umm, tun kan inkhawmpui chu mipui an fel khawp mai a, ih thu pawh an awih a nuam, keimahni pawh kan hah lo, kan hahdam tawp a ni mai tun tum chu maw. Kan lawm e, chuanin he hetah ka vei lamah hian kan kan tawlh phei ang a, nula Angela-i enge i hah tawh em nang? Ha lo ve, kan kohhran tan te chuan kan ha nang. Kan lawm. A ni leh enge nang mipui te i dinna ah kawhkual te kan nuam em? I sawina ah te an thu tha thei em? Aw, ka dinna hi maw zaipawl thutna hi a ni tlangpui a chuvangin dar rik rual hi chuan an thu kim tawh thin a chuvangin a hahthlak loh pawl tak chu a ni. Kan lawm e aw. Le kei pawh le. Aw hetah hianin hei kan ti buai lo aw aw helai hianin usher in charge te zinga mi pakhat nula zel te hi a thu a enge member engzat nge duty cheu mipa leh hmeichhia engzat bawr vel nge usher cheu. Member zawng zawng hi 21 kan nia hmeichhia chuan mipa hi 15. Ani leh i naute hian thu te an awi em? In thusawi te an awi tha em? Awi khawp mai, in nuam, enkawl an nuam bawk, an zinga tel a nuam. Kan lawm e. Ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin sound in charge an convener tlangval Lalrinawma a lo thu a enge Tun tum bial mi chu nuam i ti bawk em? In hah tawh em? Aw, hah ve tawh khawp mai. Rin aiin a hah thlak reuh maw Sao ni chan chu kal hma ziah a ngai a, zaipawl en nawn tur an tam thei sia. Chu bakah sound hi khawl leh ih biakin pawh hian ka indaih loh vangin thiar thlak thiar chhoh reng hi a ngai a, inkhawm kar lakah hian chuan. Kal hma ber pawl kan nia, haw tlai ber pawl kan ni leh thin a, chuvang chuan hah chu kan hah ve thin khawmpuiah hi chuan. A ni leh maw, dar engzat bawr velah nge biakin in thlen? Ahh dar khatna dar a chan vel a rik loh hian biakin hi chu kan thleng tlangpui thin a, a chhan chu zaipawl en nawn ho hian ih an kal hma thin a, dar khatna dar khat dar khatna dar kha chan vel a rik loh hma hian an lo in an lo in hei en nawn hi an duh thin avang hian a ni mai chutiang hun velah chuan kan thleng thin entir nan inkhawm tan hun kha dar sarih lo ni ta se dar ruk velah chuan kan thlen ngei ngei ngai tawh a nih chu. Inzarah sound tha tak kan neih phah a kan lawm e. Kulikawn Pastor Bial Zaipawl Conductor Tlangval Isaac Lalfana a ding a, hei inkawmna hun remchang tak mai kan nei thei hlauh mai a, a lawmawm hle a ni. Vawiin chawhnu khan zai tha in inti em? Aa zai tha tih lah kan duang chuan kan zai chhuak chiah lo amaherawh chu kan zai chinah chuan kan lawm viau e Pathian zarah. A nih nizan lam te kha zai tha in inti em? Nie, a tan zan te nia kan member te bial programme a kan tel vawi khat na a ni bawk a, chumi vang chuan tlem chuan tension te chu awm ve deuh amaherawh chu kan zai chhuak thei kha kan lawm a ni. Bial meet atan hian bial zai pawl te engtin nge in inbuatsaih dan tih kha hriat a chak awm hle mai a, khawngaih min han hrilh ta che. A bial meet programme taka tan hi chuan inbuatsaihna hran pah hi chu awm chuang lo amaherawh chu an programme tur a nih chian sa vang khan inbuatsaihna pangngai chu tikhan hla zir hun pangngai chuan kal chho reng ang kha a ni ta. Heta Kulikawn West ah te kan rawn zir a, khatiang kha a ni a. Ah hun te in din thar tir kan nih vang hian duangin hun kan la nei lo a, a hran pah retreat emaw Bethel ang chi te pawh khan chak viau a hemi meet pual te pawh aniang a, amaherawh chu kan hun nei min daih ta ngang lo kha tilai kha chu kan la ti thei chiah lo a ni. A ni le ih zaninah hianin ih bial mi tawp zan te ania hlai zah nge in rawn neih thei ang? Ah hei kan director te nena kan inbiakna chuan pahnih neih te chu kan han tum a. Kristian hla bu mi leh Kristian hla bu pawn lampang deuh a nih hmel e. Awle, a lawmawm hle mai, inkawmna hun tha tak kan nei thei a, lawmthu kan hrilh a che aw. Awle, epawle. Hei helaiah hianin Biazai pawl hmeichhe lam Thingpui an lo in a, an in lak lo viau na kan zawt ang a, enge in zai boruak te a nuam em, in inpuahchah na ang ten in zai tha thei em? Aw, kan zai tha thei viau a, i bakah tuna kan hlasak thar, kan hlasak kan hlasak tak kha i kan vawikhat remna a nia, kan duh ang tawk chuanin i enge niang han lak fuh chiah loh lai te pawh kha kan nei a, mahse engin i Pathianin min tanpui a ti mai ang, tha deuhin kan zai thei, kan lawm lutuk. Kan va lawm em, inkhawm tikim tute in nia, in zai leh zel na turah pawh duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm e. Aw helamah hianin Biazai pawl a mipa lam an lo thu thap mai a hei an mawi hlawm bawk sia tlangval Reuben-a Kulikawn lam atangin enge zai te a harsa em a nuam em? Zai boruak, inkhawm boruak te nuam i ti em? I hlawkpui em? Aw, a thlengtu branch, West branch lam te inbuatsaihna a tha ka ti a. Enge sound system engkim inkhawm inbuatsaihna zawng zawng a tha a, inkhawm zai a nuam a, zai pawl pawh kan zai tha viau thinin ka hria. A ni le, a ṭan zan atangin tikhan in la zai char char mai a, zanin lamah te in la zai leh dawn em? Aw, zanin hian aw hla hnih nei turin kan inbuatsaih leh a ni. In zai leh zel a tura duhsakna kan hlan cheu aw. Awle, kan lawm e. hian Kulikawn West Kohhran Vice Chairman Pu Zorammawia a ding a, hei inkawmna hun remchang tak mai kan nei thei hlauh dawt a, a lawmawm kan ti hle mai a. Bial mi thi enge i hmuh dan khawngaihin min han hrilh ta che. Aw, a hmasain lawmtu kan sawi ange. LAND chu chu Library Archive and Documentation Committee kan nei a, chutah pawh chuan Chairman ka ni a, tuna interview board han siamtu leh mi chhunga thlalatu he sub committee kan ni tih kha kan sawi ve hrim hrim ang e. Aw a lawmawm ka ti a, meet hi khawvel thil takin kan ngaihtuah ang a. Thlarau thil pawh ti lem lovin kan item ah kan kal ral ang tih ka hlau em em thin a ni. Chu chu kan hun lai te pawn a ni ve thin a ni, kan K3P laiin. Amaherawhchu chu tun dinhmun erawh chuan hei vanneih thlak takin meet hi thalai ten thlarau lama hmasawn nan hman kan tum a ni. Chu chu number pakhatna kan dah a ni tih hi chiang khawpin ka hria a. Fellowship te pawh kan nei ang, tah chuan item tha tak tak branch pali ten kan ti ang. Amaherawh chu a pawimawh ka tih erawh chu kan thupui kha a sawituin a sawi thiam bawk a, kha kha nunpui ngei ka inbeisei bawk a ni. Umm. A nih leh zawhna dang kan han zawh leh duh che chu tun bial meet hi i hlawkpui em? KTP Pastor bial meet, KTP bial meet hi i hlawkpui em? Aw, kan over na te pawh lo rei ve deuh tawh a, hlawk han tih a thalai te tan hian kan lo en deuh thin a ni. Thalai ten hlawk pui se tiin kan en a, amaherawh chu nizan vawiin chawhnu leh zanina sermon kha Pathian thuah pawh doctorate degree nei a rintlak Presbyterian Kohhran pawhina pawmawm tak Pathian thuthiam theologian, biblical scholar sawi a ni bawk a, kei ka hlawkpui tak zet a ni. Khati zawng khan ka lo ngaithla lutuk lo a, a lawmawm pawh ka ti. Kan lawm e. Hei, ka bulah hianin Nuzui a ding a, refreshment duty in hah tawh em? A buaithlak em duty te? A hah lo ve, hah lo ve. A ni leh hei, duty, i duty pui te hi an fel em? Hei, tleirawl fel tak tak an dingin ka hria a, enge tirh kual te an nuam em? Aw fel lutuk e, aw an tlawm ngai lutuk hei an ti zung zung mai aw. Inzara tui tak kan ei thei pha kan lawm em em e. Aw kan ni pawh. Helaiah hianin Kulikawn lam nula hmeltha deuh deuh te an thu a, enge kan inkhawm te nuam in ti em, in hlawkpui em speaker thusawi te? Aw kan hlawkpui lutuk, nuam kan ti lutuk e. A ni leh zan lam te rawn inkhawm leh te in la tum em? Aw tum e. Chuan a bula mi hi nizanah zai inzai a, inzai tha ropui sia i zai ve em? Zai ve ngei e. A nih leh member in rawn inkhawm tha em? Nge in tam vak lo i beisei aiin? Inkhawm tha in ka hria nizan te kha chuan. Ale kan lawm e. Aw hei ka bula Kulikawn branch lam tlangval fel tak tak. tak te an thu a, enge kan lo a thlengtu branch ten an lo dawnsawn danah cheu in lawm em, in lung te a dum em? E, kan lawm khawp mai, hei bak bak chu awm chuang lo. A ni leh nizan lamah te hla te in rem ve em? Aw, hla te kha kan rem a, tin fellowship na te pawh kha kan kal a, a nuam khawp mai. Zan rawn inkhawm leh te i tum em? Kan dam a nih chuan aw, kan tum leh a, helai hmunah pawh chaw ei ngei pawh ka tum e. Kan lawm e. Kulikawn lam hmel hriat kan nei em aw kan han kawm lawk eng nge tun bial mi chu kan speaker thusawi te hlawk thlak in ti em item hrim hrim te eng nge i hmuh dan nuam i ti em. Kan speaker hi a fu hle mai bakah eng nge eng a thusawi kha ih tunlai thalai tan a pawimawh em em bawk a, a simple nangin kan follow hei kan zui theih tur ang kha kan a tam in ka hria chuan kan program hrim hrim hi ah west ho hian min min thleng tha hle in ka hria ah thil extra vak awm lo thil a ni zung zung a ah thil pakhat mai mai kan lo notice chu ah ih. Hla kha kan nawn lem lo a, ih hun hi kan vawng thain ka hria, hei hi hmasawnna ropui tak a ni a, bakah hei decoration te kan lo tui a, decoration ah pawh fel fai khawp mai a, ah a inpuahchahna tha ka ti. Nizan i performance a kan lo hmu a, enge i duh ang te ni che tha i inti em? I lungawi em? Lungawi khawp mai, sound pawh a tha a, ah keimahni branch a ni chiah lo a, mahse ah Vengthlang branch kha min rawn sawm avangin surprise turin min rawn ti a, last minute lutuk min rawn hrilh a, Pathian zarah kan che tha e. Ale, kan lawm e aw. Nang, nuam i ti em? Bialmit a boruak hrim hrim te, eng nge i ngaihdan a nuam em? Nuam khawp mai, i branch lampang preparation pawh a bon khawp mai. Kan speaker thusawi te hlawk thlak i ti em? Hlawk thlak khawp mai. Kan lawm e. Aw hei, tlar hmasa berah nula Neti a lo thu a, nizan lamah Fellowship te i hruai tha bawk sia enge tun kumin kan bial meet boruak hrim hrim hi enge i lo beisei ang te ni em a nuam i ti em kan hlawk tlang hmelin i hria em? Aw a nuam khawp mai a a tirah kha chuan khua te kha chhiat kha kan han lau ve deuh a ni chu maw chhan chu a kar hmasa lamah te ruah sur nasa bawk sia mahse lengin Pathian in kan tawngtai na te chhang a lawk takin kan hmang a thusawi pawh ngaihthlak a nuam khawp mai. A kan lo mai aw tihian hnung lamah. Khawi branch nge? Kulikawn. Kulikawn. A nuam in ti em? Kulikawn West bial meet chu. Umm. Nangni nuam in ti em? Aw ti. Fellowship ah awm zel ro aw. Aw le. Aw, helai hianin an in lak lo viau nangin khawi branch nge? Ah, an ei lak lo deuh hlek a, a thiam man lo chhan sak se. Aw Kulikawn branch. Kulikawn branch le nizanah in zai tha bawk sia, zai pawlah hla te in rem ve em? Aw rem e. Le, in rem e. Lampang hi khawi branch nge aw? Kulikawn tho. Kulikawn tho nang ni zai pawlah te hla te in rem em? Umm. Fellowship a awm zel ro aw? Ale ale. Enga? Min then mai pawh duh tawk loin missionary ah min kalsan ang maw? Enge awmzia Rinpui? U Siam, min lawmpui ka rin teh reng nen Pathian chuan ka nang leh kei tan hian hun min ruat sak vek asin. Pathian, Pathian i sawi Pathian hi maw? Ka neih zawng zawng min laksak tu ni hi. Ka nu leh pa ka naupang tet atang min laksak a. Ka thian tha te zawng zawng min laksak bawk a, tunah siam zu ngawl vei a bak a nih loh hi. Tichuan ka tan hian Pathian tha maw? Hlim deuhin ka rawn hmu ve che a, rilru hahna hlir nang pawh i tihan hlim deuhin kal mawlh ang che. U Siam. Hei thingpui refreshment lam an rawn dawh mek a. Enge tui dawn em refreshment te? Aw hei a tui hmel khawp mai, ei chak awm. Tui deuhin ei rawh aw, ei teuh rawh. E ei teuh ang. In buai em, in hah tawh em? Buai lo ve, kan hah lo, a nuam lutuk. Kan lo ve aw. Kulikawn branch lam atangin tlangval pui a, enge refreshment lam te tui maw? Kan ei tui khawp mai hei. A ni leh hetah chu ei em? A ei lo vawiin kai chu ka ka nuam sam lo maw tlaiah khan. I va chan i va chan ropui ve a ni leh thusawi te enge tha i ti em? I hlawkpui em? Tha khawp mai, kan hlawkpui khawp mai. Thupui tha tak kan ngaithla thei a, a lawmawm khawp mai. Kan lawm e, hun nuam tak hmang zel rawh aw. Le, kei pawh le. Aw hei, ka bulah hianin Kulikawn West tlangval fel Dennis ah ding a, enge music and sound lama duty chu enge a hahthlak em, buaina te in nei em? Hahthlak lutuk lo e, buaina neuh neuh te chu han nei ve mai la, hei hotu ten min vil tha a, ka han ching fel ve zung zung thei a, lawmawm khawp mai. A ni le, in in duty chhawk nge engtin nge in vaiin in duty ziah a, Chutiang chuan in duty nge in in duty chhawk tih lai kha? Aw, duty chhawk chiah lo a, kan vai hian kan ti rual dial dial a, in thu rual deuh hian thil engkim hi kan ti fel fai ve thei chuan kan hria. Kan lawm e, in zarah sound tha tak kan neih theih phah a. Keini pawh an lawm e. Aw hei, ka bulah hianin Kulikawn West nula hmel tha deuh mai a lo awm a, enge kan lo hriat danin zanin ah te mime ah i perform ve dawn niin kan lo hria a, engtin nge in inpuahchah i phur tawh em? I huphur em? Huphur. Huphur maw? A ni leh member engzat bawr vel nge perform dawn cheu? 20 vel aw chung ho chu nih chu. In zir nasa em? Zir nasa kan meng rei thei lutuk. Tha deuh a perform turin duhsakna kan hlan cheu aw. Aw hei ka bulah hianin tlangval fel deuh deuh an thu a, khawi branch nge? Kulikawn branch. Kulikawn branch vek ami? Aw, aw Kulikawn branch. A ni le, hetah chaw in ei em? Aw ah ei chiah lo kei chu ka pi ten ah ka ei. A ni le enge zanin thusawi te in hlawk em? Kan speaker thusawi te hlawk thlak in ti em? Umm hlawk hlawk khawp mai aw ka hlawk pui khawp mai. Nangni in hlawk maw thusawi te in ngaithla tha em? Ngaithla tha thei a mahse kal mut thlu deuh lek lek a a chungah han kan thu maw. A ni le nizan lamah hla te in rem em? Nizang rem chiah lo nizang chu. Chuan hetah hianin nang enge inkhawm boruak hrim hrim te kan speaker chu sawi te a hlawk thlak i ti em? A nia hlawk thlak khawp mai hei. Fellowship te in la awm tluan ang tiraw? Aw kan pathum chu awm tluang an tum tawh rawh. Aw tum. A tawp thleng min telpui ru aw. Awle awle. Kan lam e. Khawi branch nge? Kulikawn branch atangin. A ni leh a chan tir zan atang khan i la inkhawm char char em? Pathian hi chawhnu kha ka awl a. A ni leh hla te i rem ve em? Aw rem ve e. Nuam i ti em i hlawk em? Aw tisa leh thlarau lamah ka hlawk khawp mai. Kan lawm e hun nuam deuh hmang rawh. Aw le ka lawm e. A hei ka bulah hianin tlangval mawia sanitation lam in charge a awm a enge in nauten thu an awi em? Kaihhruai ten nuam em? Aw nia an fel khawp mai thu an awi a i engkim refreshment lam leh sanitation lam pawh hi an kawp vel vek a ni kan naute hi an fel khawp mai. A ni leh thusawi te kan speaker thusawi te i lo ngaithla ang a, a hlawkthlak i ti em enge inkhawm boruak te i hmuh dan? Aw nia, hlawkthlak khawp mai helai atangin i thu ngaithla turin ka rawn chho vang vang zel a ni, pawn atangin ka lo chhim ve thin a, hlawkthlak a ti khawp mai, inkhawm boruak pawh nuam aw. Hun nuam deuh hmang rawh aw. Awle ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin tleirawl fel deuh deuh mai sanitation lama duty an awm a, enge in ha tawh em? La ha vak lo. Ani le, duty ho hi eng department nge in nih? Senior department. Nang i ha tawh em? A ha lo e. Ani le, refreshment te in chang ve em? Aw chang, tui khawp mai. In zara hmun fai tak te kan nei thei a, kan lawm e aw. Aw kei pawh le. Kan lawm e. Umm kei pawh kan lawm e. Aw hei ka bulah tlangval Zorina Kulikawn West tlangval fel a lo ding a, enge sound lama duty chu a hahthlak em? Hahthlak lo e, ah kan convener te an fel a maw? I tih ngai min hrilh zung zung a, chuvang chuan a hahthlak lem lo. Enge buaina leh harsatna deuh te a awm em? Sound lama han tih dik loh te eng maw enge harsatna te a awm em? A awm lem lo, i kan inpuahchah na ang chuanin kan ti tha viau chuan ka hria. A ni leh maw, sound ah hianin member engzat bawr vel nge awm cheu? Umm a in charge te chhiar loh chuan pasarih nia, in charge te nen chuan sawm vel kan ni. In hah em nge in indaih tawk vel i ti? Kan indaih tawk mawi vel khawp mai. Umm. Ale, kan lawm e. Umm kei pawh ka lawm e. Aw hei hetla helaiah hianin nula hmeltha deuh deuh ten Thingpui an lo in mek a, enge kan speaker thusawi te hlawk thlak in ti em? Hlawk thlak khup mai. Fellowship te in awm zel ang tiraw? Aw awm zel ang. Tian a hnungah kan phei zel ang a, nangni nuam in ti em? A rawn nuam kan ti khawp mai. Chuan hetlamah hian tian phei chho zel ila, aw enge zanin kan speaker thusawi te kan inkhawm boruak te nuam in ti em? Aw nuam e. Le, kan lawm e. Aw hei ka bulah hianin medical lam duty te an awm a enge damlo in report te an tam em? An awm ve nel nual kan rin ai tak chuan hei luna vel maw luna vel leh eh pumna vel leh hritlang vel hi an awm ve nel nual a usher te bik usher te leh bial zaipawl member te pawh an ni nawk hlawm a hei an hah ve aniang maw inkhawmpui ah chuan in mut stress te lo awm ve a an mut that loh ve te pawh awm ve ang an inpuahchah nasa ve hle a ni awm a ni. Ani leh i hah tawh em? Hah lo e. In pathum hian a mi duty char char? Aw dami kha a awm a haw tawh aniang dami nen kan pali in. Chuan ani leh in in duty chhawng nge ti hian in vain in duty deuh char char mai mi? Aw kan vain kan duty deuh char char mai. Ni leh hetah hianin RSK a Doctor RSK hi kan kan be ve nga enge damlo serious deuh hlek te an awm em nge a vantlang? Ahh vantlang deuh ni deuh mai a mahse pakhat kha panic attack han nei te kha an awm ve leh zeuh a amaherawh chu ahh khang kha an mahni an inui thiar fihlim ta daih a umm mahse a bak ho kha chu Ah kan lo enkawl ve thei mai hei Doctor Jacob-a te Doctor Rindiki te an awm a, a thlamuan thlak khawp mai. Keini pawh inzara kan thla a muang kan lo ve aw. Chutah lungduh kal ta ka han hmu a. An leng bial e, angel dungthul e. He lei hringnun reng hi an ngai tawh lo. Bulah hei tlangval fela ding a enge kan speaker thusawi te hi hlawkpui em? A nuam em? Pui khawp mai aw. Refreshment te a tui dawn em? Refreshment te pawh hei a tha khawp mai. Tunge duty ni? Awle. Tha e. Awle kan lawm e. Nunna chakna leh hun leh kum ral mah se. Vana in ka nei ropui rin a zam vel a. Lungdu kal hmasa te nen kan len hun tur. Thihna lui ka machang hian ka thlir vang thei lo.